em chu alo thleng le don ta itelowin hun kan mang rei ta engtin nge he hun pui hi kan ma chunang engtin nge kan nim bua sayang itelo chuan eng ma afam kim lo engti ma anuam lo he hun pui lo thlenga hian min wap le la kan vati em in chung hi arwak moi moya omlo kan chunga ilim tha thirin kan trap le thin fam ngai hi khwarin ne man ti ma se khwari hian inai umna at thar zel se voina hian ha umnela kan vati em van runa zai kan foranga tlai ne ma roi pui kilin mi an phule muranga iwap lo ni thai shai reng te hi kan variang to ne hun pui limna an chen kha lunglen nen kan manganga ro lung moal sakruang za na fangin tra zai kan re don ni himo pa he hun puya tal hi chuan min wap le la kan vati em pa mas bai o